hei hi van tawng khawh thla a thlir lam atanga a lan dan ani a tui tam lo lai ani wangin hmuh nawm vak tlem lowa chuan tui ri hiau lam atanga kalin a khawh thlana hmun kal kan tum mek ani tui ri hiau hi a nuam em a khawlum lai phei chuanin zutthleng thlaila kan dai sawng mai a mawi em bawka tichuan helai atang hianin lawng-lengin tui khawh thlak na hmun kha kan pan dawn ani reilo te kalin lawng-leng hianin thlen theih mai ni a tui tam lo lai ani awangin a hlo awm lo a tiang a fan theih a kal theih a an lo siam hi a lawm awm khawp mai nuam kan ti ngei hei chhungkua ka u naute an rawn kal a November ni sawmhnih pathum sanghnih sawmhnih pali kan fanna leh kan thian ho nikua tlasawm pakhat sanghnih sawmhnih pali a kan fan ho te kan dah kawp ani a kawhhran hmeichhia khawmpui lian nei tur te ani awangin helai hmun te hi an fan ve tan ka it em a chuwang chuanin kan chhawp chhuak ve ani a a nawm zia te hi an lo hmu a remchang insiam a heng lai thleng then zawl han thleng tawh chuan heng hmun hlu tak tak mai te hi han hmu ve ngei ula ka duh em awang hianin he kan fanna pawh hi kan rawn dah chhuak le ni a thlalak te leh video te pawh hi kan la thiam tawk lo mai thei a en dan leh thlir dan tawk in lo thiam mai dawn nia helai hmunah hianin sangha te pawh hi an hum hala chaw te an pe a anmahni pawh hmuh zuai thei ani a hmuh nawm khawp mai sangha te pawh hi kal tur chuan sangha chaw pek tur te pawh kha han keng tah ula a tha ngaw dang tilai lawng-leng a kal hi a nuam em mai a hmun hi a dai sawng mai ani tichuanin tui tam lo lai ani awang hianin a hnar takah tui khawh thlakna lai takah pawh hianin a din ngam a uai sen ho te chu an ding a thla te kan la a nuam kan ti hlawm khawp mai a u naute pawh in nuam an ti hle ni kan kal lovang tih a lo awm a kal thei a hun tha kan nei te hi kan lawm tak mek khi tilai hring lo lang khi a thlir na lam kha ania tlai atang hianin khawh thla a tui tam lai chuanin an ding ngam lo tawpanga helai hmun hi kal ngam pawh ani lovang amarawh chu tui tlem lai te ani awangin kalngam hei hi vantawng village ani a hemi kan fan ni hian an la pei chiah lo deuh a amarawh chu nuam hmel khawp mai a heng hmun nuam tak tak mai tlawh theih a awm leh kan tlawh thei hi kan lawm hle ani